ole tun trum hi arola WhatsApp te YouTube te arola pahnih khawih dan application pahnih khawih dan kan zir dawn ani hei hi a hran pa a Play Store atanga download angai lova phone atangin ma ni in na tih theih mai ni en tirnan hei tuna YouTube ka en ta a hei hi ni ta ni YouTube ka en ta a kihan YouTube kan ta a ma se adang khawih turin message te le WhatsApp ti vel khawih turin helai video kan in lai hi au phot zel ngai ta a chumi tel lova arola pahnih khawih dan kan zir dawn ani harasa lova ka phone hi Redmi ani a tihian kan ti ang a hmasa bera chuan hei helai mi button hi kan hmetang veilam sir hnuai mi button hi kan hmetanga hi kan hmetang chuan tihi ni ta a hemi atangin kan lo le na tur chu tihi ni ta a hemi atangin hei ta slip screen ti khan hei hi kan hmet lang tian kan hmet ta a hemi atangin tuna YouTube le message te enge WhatsApp ti te pawh ni se a pahnih in a rola kan en dawn chuan hei hi achunga kan dah ang achunga dule kan dah anga a hnuai lut dule a dah theih thowa kan duh dan dah ni tawh mai se lai tihian achu kan dah ang tihian kan en anga YouTube kan en dawn ta ni tihi ni ta a dule message en theih thowa tihian a harasa lo ani